Vekhat han der leh lawk teh lawk. Nuam hle mai hei vawiin chu hetiang hun te hi duh hun hunah a thlen theih loh a, mi tam tak pawn an thleng thei hek lo va, helai hmun hmun nuam lutuk mai hei lei ngai miah lo hemi thleng thei a kan awm hi kan van van nei hrisel a tha min petu Pathian zarah lui nuam takah hun nuam tak kan hmang a. Hei nghak a te, my name a te, hetah hei pangtawpa te tunah len a deng leh dawn ni. Umm ri lai vek in len ten a lo thiam a hei ia chapal nalh lutuk manem aw ui nalh tawp ti hian manem aw my name han en teh le khi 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 aw. Hei maw enge kan man kan en ang umm chengkawl a tla rui rui mai la thawi te tak aw hei hei khawi maw kha ka man kan en leh ang ai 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 kha hei hawlh rawk a man a nih hi aw hei hawlh rawk in kan man ve thung a tak a ni umm no u tha ve aw umm chuan hei umm. Tilai chu kal ang. Aw. Khawi lai nge khawi loh khaw. Zel ila a la a la nghal lo sia. Aw. Tikhan hei khi lama li lamah kan chho dawn aw hei kha kan hawlh leh a hawlh leh a kan man angem aw man angem aw ui khu ngawi rawh. Chengkawl hi nghak hun a zo le. Chengkawl sawn rui mai. Hei hi he lam atang hian kan kan khawnge atang nge kan kan dawn aw.